Thlanen kan in ziak tu Jimmy lalun moya Aizol veng lai li pakhata vengle school ming soilan anom tat lo high school ka kal la in thrang kan ma min bi ruk san khachu zon mu har khop mai kan school hi kongpui chaklama om ni in a hnuai lam chu mi nan lu veka kan school kha chhong chung bera om ani a chhong li na nge chhong ana ka chiang ta lo kongpui chung zona hian varanda anaya chuta chuan classroom emo office emo kal tang lo chuan ada chuat thei hau lo kan sikul thleng tur chuan pon lama temporary step lei chop kong ani berang chuti anga chhochar char nuwa a in chak lama kong ka pui pakhat chau oma tang chuan kan lu thin tuna hian sikul dangin an lu to nge ti chuan tu khat chu ka kal mang renga sikul thlang ka thlena ka hoi chho chuan mai che pakhat varanda ve ton sek hi ka huwa heu ka kal ma ve nen min thlen khal anom tho mai tiri ru chungin chak te win ka chawa sikul kong khar ka han thlen chuan kong ka pui socket chu aloin nor kal tlat mai makka til tuk chuta tanga lut lo tan engti kong zong mai in varanda kha a thlen thei tlat lo a building om dan hi ka soifia zo emu chu man hmolu tukin ka honga varanda lama chuan classroom paltlangin atanin ka zutlan thla a chu vele mai chelo ve sek kha school office a atlan luta ka zui ve ani chu office chunga bathroom a atlan lut vele apona chuan ka ngak taring mai ani la chuan tuite chu a leiri huwa aren lo em le ngal rei tukta ka hang ning to box si tunge ani ka hrecha box si atui le ri po ari rei tang reng nen ka han nai phai le zuala dik tak chuan mai chia ne wang khan ti boi ka hriani a thom ka ngai thani wanga themyang mai in are ta tlok mai box si makka te deuh ta khop mai bathroom kong ka han en chin chuan a in kal lo ti ka hreta tu po ro se a poilo ti in ka nam hong ta thuaya ngai te tu ma rengan lo lo a thom te po chiang taka ka hriat ngei kha a bodai chu mai ni lo tui khati zo za ya man nu ma re kha mu tur om lo hu pakhat ma om lo ni e thale rang mai ro thap alo ni le loi tlat makka ti ngei mai chiang taka ka en fel nu chuan thil dik lo omani hi ti in kongka pui lam kapana midang lo thlen ka ngak tangot mai ani ka thian te ho an lo thleng sap sapa ti chuan ka thil ton chu ka han hril chuan khami venga om ve kan thrin pa chuan mai chitlei rol pakhat khami mun varanda tangin kongka puya atlak hlum thu le a ran zeu thu a soitani chuta chuan ka lau ve chau makdeu mai chu karam huai kha ton atam zo khi chu a hun line ka lau ngai mi alo a hnuwa ka lau chau zelani dik tak chuan hetiang ho hi ka ngai na lo ka doi ve na zong tak pakhalani hetiang hian mi doi je ban ti thai du bik an ti hi adik kher lo ke ai doi zok ten an mule chuang lo mu tuma zon vak chi po ani lo hoisen wanga chou chuangot chi la ani hek lo hetiang la tong lo te tong ve lo hrap turin du sakna ka hlana cheu experience dum tak ani mot lo ram hoi min ron tlo khrem hun mai sa min tim tir ve vat an tum ziak tu Jimmy lalun moya tuna ka soi tur hi rong bolna kan chuana hmuna ka soi ve fo mai ka testimony ka laka ka tel thin ni tu nuwa hian kalarap thar le fo thin infala kan ko save thina chung hun lai chuan khovelam thila po thui tak ka tan ve thina ni adik tak chuan suwa rong ka bol pui ka thian thabik tak tak te kha chu pakhat ma damanom to lo ani adamom chun next hit lisa atop kan to jokare ro po wat kana tum lem lo pathin khoi na wang chaw vu in ni la mu phave kan tak me we ni e kadam lo hi na tak tak thingam hil te po in kaum ve fawa chung le kwa te po anin cha khom rup chang te po voi khat phei chu doctor ten adam chuak zo chuang lawang mani in luma indom hlum mai zok ro ti in hospital a min admit du lo hiala amai ro chu nu le pa te ba ka min mangai tu te tong tran a hlut zia alang chuak
trong tai na chang tu chuan an ko na angai thla a changa ti chuan he thu hi post thei turin kadam le ta ni infala kan la om lai sang ni pathum kum khan ka thian te pathum ngot an boral ni zan khat chu ka thian pa pakhat a thir tanga zan ni thum lok nuwa hian dar re te mo dar kwa bor vela mut mun karem tran chho chia tia chuan ka thian ten miron to tlat mai kei hi zana leng ve vak lo chi hrim hrim ka ni a chuti lai chuan ka room kiang mai room danga mu kanu po alamu hil lo ani heti lai hian thlaing mo zat chu ka thil ti thin ka ti lo wangin ka taksa po a in fit that ve lai takani e hemin tlo tu ka thian te hi thian satlia ani lo ka thian thaber te pani an ni a ma semo minron tlo dan hi adum lo kher mai an ma ni la kha ka ngai na to thlot lo a chan chu an boral ve to tlat an tan kong ka puya tanga ron lu kher po kha tu lo ni che gang chu thole khata ka ruma lawom thutin mi hring pa nga in an ti ve theimi alo tur nge in mangrel vela chuan an buk vak ta ni kha pakhat phei chu ka tho silena aron pakai phei le ngal an mu pe om lo dun ve ngot mai an chimom lu tuk kha ka ngei khop mai ka en renga thlai mo ram huai ka mu changa ka ti thin danangin kamit vai ni le ni lo hriat tumin kamit kanoi le chat chat thin ma se mit vai le mit thla mai zong an lo ni lo kalam hoyan han then thu te po khan launa ka nei chuang mi lo kha mak ka ti le no an ni lan huang taw em le ngal ti chuan ka hming ngei chuan min han ko ta jimmy lo in ring ro nang po kan on hruai ve wat ton che nia a han ti tamai ni kha awarap thlak tak em ta chuan thok le khata karil ruwa chuan chumi de chu ka thian te thla ni lovin ram huai hrem hun tir ko ka thian boral to te mel horon in laran ni ti ka hrita ngala a tong zok omna ka thosi len chu ka han tlo tanok ani kha tong trai lampo ka ngai to chuang lo khati lai khan ka hlau lo ve top mai ani enga ma ka ngai lo ka ngai sak lo an mani en reng chungin tim na le zama telmi lovin an ni chukal bo rang turin ka tia ka bo ta ni kha thuan oi wange an soi turan soi zo to wang zok an lon lang thut ang bokin an bo le ta thut mai rum ranamu kanu chuan ka tong lai kha a hre thoi voi ani ang amut na tangin min awa engei ti min ron tia ka mut huna tanga thovin ka thil ton chu ka hril vek atu ka soidan chuan khati anga ka hril ta kha a hlau rutuk a khuru char chara mutpo amu hilmu mal lo ani ome keila chuan engfaka kalungai lem lova ma se anu zela ka ngai tu chuak fawa infala ka omreng chuan sol kong ka zole anga mila hruai thoi ve tak tak mayang ti te ka ngai tu thleng ve fo mai ataka thlen ka du lo pumpel dan kongero ka hremut lo ka fel to ang han ti la hi kum thar thu tiamang chawang het lo ani boxi ka thil ti thin la hi ngai har sa anti thina keima ero thil ngei ol sam tak pol ni in ka hria dam lo wang chungte wang emo poisa nei lo wang te le mo to hrim hrim om lo wang te po in avoi tam ka ngei miawa mak tel lovin sim fo mai la sim makero a har sa le thung tlat ani hi ti chuan karim hriat dan berin kaduang chi om lo na mizoram martop lam thingtlang kho pakhat chu ka pan tawang wanga chumi nu chuan manipur leilung hi karap le talo hanti donila adik hlel don tlat manipur ram ri huam chin lama om zeri bam chu voi khat le langin ka to ve tlat ma se infal ni hek lo le ka kir le to lo ani e ka chungte nen po komni thum nuwa chau kanin mu pha ta reng ani an mani zokin minron tloa anu kum khat nuwa asam lama anom to boka ka zo fin le ta ni he ka va omna khuwa po hian thla hrang to na mual mual chu ka nei vele post le atan khek photang ole tuntuma tan chuan kan lo du to le ri photanga thungai nom tak tak beng war thak tak tak ron ti chhuwa zel ani dona i lo ngai chang don nia tin i thil ton ngai nom tak tak te le inu le pa i pi le pu te le i thian te thil ton ngai nom tak tak thamral ta na uyom tak si hriat te kha
he number kan ta lana hian ron thon ve ro le